social media khovela hian mitam tak chu an hmel kan hriat an hming kan hriat chi lo engwangin nge an ni hi kan hriat tia ngai to zui vong kan nei fo thin engamo application a han lu tila an hmel kan mu fo thina an mani tak kan hre thei thin si lo chung zinga chuan khabilem po hi tel nge yang he Senegal tlangwal mel thabik lem lo tak a rong po a englam aya atak lampang rong kai hi kumsang ni March ni kwa khan Senegal ramachung ko har save taka tangin alo pianga Senegal sarkarin mire theite lu atura asak complex cheve taka akho save no thin kumsom pali lekani atangin factory a ni tin ain lo fave tlau thina nima sela chung ko tam tak ta na vanduina le nunna tam tak suat tu COVID-19 kha khabilem ta ne ro mal somna ni lau thunga kumsang ni som pakwa COVID-19 ripuin khovel aruna wanga khovel kanin khar khip tlat ta ka khan khabilem po factory a na chu achan ve ta thuaya na tho tura nei tak lo wangin ahun ol nei line internet a khoi tampha a TikTok video a entrin chuan idea thar a petatlat mai ti chuan akumle kumsang ni som ni atangin TikTok chu alu chil ve tran ta a khabilem chuan internet a live hack video chi sang an ron post in ta chu trong mi si lo chezia ringot mangin aron da nil ta zat maya chu chuan mi puilom a hlo na sa hle a follower po nei chak nangyang mai hun rei lo te chungin follower million anei tingal der maya makta duai hnung zui tu nei hi thil na mai anilo kumsang ni som ni pani jun tharon hel chu meu chuan TikToker followers nei tamber chari DML chu ron le pelin followers nei tamber din mun hi la hauta a tun din huna TikTok ringota hian followers million za somruk pani vela nei mek ani khabilem hian trok mi alovin kum khata $1 million som ni vela lo zel tina ani chu post pakhat asiama piang hian $1 noi sari singa la luji ang ani a YouTube, Facebook le social media danga tranga alag lu tu da thata ila tuna hian khovela TikTok content creator zinga sumla lut number ani mek bok ani mitam takin van duina tia kan soitrin kan hun ton thim library Senegal tlangwal khabilem chuan hun thabi ka achantir theya annun bul in tran thatnan amang thei hetiang che hi kan nuna hian ani changa om thina kan nuna hun timber kan ti te po hi kan man thiam phot chuan kan nun min thak danglam sak tu ani theiani har sat na hi a har sat ema wanga phun noi pui ai chuan chu har sat na chuan eng thil thanga min thlen thei ti zonga kan ma chon thiama kan thir thiam phot chuan khovela mi van neighbor kan ni don ani problem kan ti chung chuan kan nuna hian engma ne thei a om lova challenge ang zonga kan thlir thiam ro chuan kan nuna hian ma chon ngam lo tur khopa har sabik engma a om lovani